athon thu in tran tirna chuan zeltang pakhat ustaz Ahmad an ti chu arun langa ani hi Islam sako betu pathian tri tak mai ania Quran te chu chiarin nitin atung trai thina nikhat chu tangveng tu chuan ustaz Ahmad an hena chuan tlo tu nei thu hi arun hrila athon thu chu thlasari liamta hunkal to a chuan ain herlet le a ustaz Ahmad te chung kwa churun langin paber Ahmad hi kauhran rongbol tu poimo tak mai ania anupui strinen hian fanu pahni naila le Yasmin te an nei duna chung ko hlim takan ni mihring nalama tang chuan mi hausa an ni lova sumle payang zong phei chuan nei chu an nei meu lova chuti rualin chung ko hlim le chung ko om tak pakhat chu an ni ya ei in tur ni se an nei meu lova chumi tu po chuan tuk thuna tan pangbal chu an ring tlanga mi hausa te le chung ko dang te chu an ngai bi khau lovani asin churun in thlakin warehouse pakhat hi run langa chu warehouse chunga chuan nula pakhat rani ti chu hrui hian an lo phuar beta rani nu chu afanu hmutur chuan chu warehouse a chuan rong kalin afanu din hmun aron hmu chuan amit tuite chu aparol treu maya rani la chuan anu bula chuan hre omati thule ator thei to lo thu chu lo hrilin khongai taka an phorna chu phel sak tur chuan alo nge na anu chuan afanu chu a khongai ema wang chuan an phorna chu phel sak chu tuma ma se chutia phela tum lai tak chuan rani om dan chu run dang lamin a hmui thi te chu a lei chuan a run lek kuala a om dan chu mihring pa ngai a angmol lovani rani hi nanna lampang wanga boy ni lovin rampuai ti boy possession wanga boy ani zok ma a anuin afanu om dan an hriat chian meu chuan hlopna chuan run manin a khur ngal hlok maya warehouse atang chun tlan chu tumin malampang chu pan ngala warehouse kong khar chu ama chuan arun inkhar ta throi maya rani om dan chu run dang lamin amit te chu tisen ang mai chuan arun sen room maya chuta anu chu run zuana heti la hian polama chuan rani pa le spiritual exorcist ustaz Ahmad te chu an ron thleng ve chi boka ustaz Ahmad hi kauhrana mi tangkai takani pialama thlasuli na ti boy chung komang ang tak te chu atran pui thina rani possess tu thlasol chuan ustaz Ahmad chu alo hrengal chat maya athin chu lo rimin achak na zong chuan ustaz Ahmad chu abei ngal chat maya ustaz Ahmad tan la heng thil te hi avoi khat ma chonna ani to bik lova a thei top chun lo beletin a ngonga chun lo man betin anam kuna mantra chu acham zui ngal buka rani possess tu thlasol po chuan chunga tu cham te chu alo hlau veu ne turani a tre roi maya a me chuan tui thiang hlim chu aluwa chun han lein rani possess tu thlarau sual chuan angam tangang lo ni turani rani taksa tang chuan engthelemani chum anglek lek hi arun zam chuaka an harsat na le an mang an na ber an fanu ko chunga ramhoi sual an no chua sakta ka chuan rani pa chuan sum tam tham tak mai chu lom thu soina tan ustaz Ahmad an hena chuan pek chu tuma ma se ustaz Ahmad chuan pathian ta na arong bol na ni thule asum do na ni lo thuwa lo changin sum tam tham tak mai an pek tum po chu adong du lova heti lai hian in lama ve thung chuan a metanu pui street chu an re thei ema wang chuan alunga in amang ang em thunga chumi tu po chuan alu chi chu an ring le boka chumi ni la chuan an boina bel cha turin nailai school kal chuan harsat na ani le tlat maya azirlai pui me chithen khathian ron chu in an phone chu an thlau pala nilai chu ati chetuwa chuan pu in athara le sak theilo ni vai chuan police ne na an report tur thu chuan hrila nailai school bang chuan anu le pa ne na chuan school lama thil thleng zong chu a hril veka ameta te nu pa chuan chu tiang leina tur poisa chu an nei lo wang chuan an lungai na chu a bel cha hle maya chu maya la ni lo an fanu te zok Yasmin school kalna te chuan lekha hirun hon tirin a fi chu an pe wat lawani chuan school atanga no chuani tur thu hi an lo hrila an lungai hre oman ti lutuk chu an ngoi rau mai ani chumi zan chuan ameta nu pui street chu hre omati ema wang chuan apasal bula chuan
atrap taringot maya meta chuan anu pui chu lo hnemin meta chuan eng harsat na po hian to phun anei thu le an harsat na chuan pathianin apui nge rin thu chu alo hrila heti lai hian anin kongkhar chu toimani hian arun kika anwa hon chuan mi pakhat taimora anti hi alo niya taimora chuan afanu chu ramhuai sualin apozes thu le mitam takin ti dam tuma an beito thu le an beidon thu hi arun hrila an mang ang chuan meta puina chu arun ngen top mayani manmo tak chuan meta le taimor te chu an chuak dun nga la anin kotan thleng ti chuan meta chuan sual thim na tho chu nge ani ti chu a hre thei nga la in chung an lut nu reilawa chuan in chung boruak po chu aron vot ngal rui maya an fanurum chung an valu chu akhuma chuan alo om hau lo maya an han hoi zau de chuan an fanu chu an mani lo en kur chunga bangalo bet lai hi an va muwa rap om takani usta samat chu an fanurum chunga chuan ron lutin doi tu cham mantra te chuan chama ma se chu thil chuan om zia anei tlat lo an fanu possess tu tharau sual chuan a thil ti theinam hang chuan arum kongkhar pui chu han khar thuain mata chu a zuan zui nga la mata chuan be me tharau sual chu rani possess tu tharau sual tho kha ani ti chu a hre thiama tharau sual la chuan mata chu ti hlum ngai tum chuan a ngonga chuan a re saka ma se usta sa mata hi exorcist satlia mai ni lovin ton hriat nga to tak mai ania akut chu tharau sualina possess rotai chala chuan han ngatin doi tu cham chi hrang te chu a han cham non lea rotai possess tu tharau sual po chu ma ai chuan alo fing ve to viau ni turani rang taka zuang sonin mata hnung lampanga chuan bet tatlat maya anin chei viau nu chuan mata chuan khuma chuan a ngat throi maya chuti rual chuan midang te po chuan rum kongkhar chuan hong thein anron tlan lut ve nga la midang te chuan rotai chu lo man betin meta chuan doi tu cham chu a cham chun zum lea engmoti chung chu rotai chu han zoi davin khuma chu namuwa ma se reilawa aron thu chuak lea ma se makdeu main chuti aron thu chuat nu reiwak lawa chuan rotai taksa chu tharau sual chuan chu sanin an chen na po chu a chu san zui ta ani melani mata chuan taimora hna chuan an fanu chuan engtin nge khatiang ang tharau sual kha akai thei ti chuna zota ma se taimor chuan a chang mu mal thei tlat lo mata hodon chuan poisa tam tham tak mai chu pek chu tum le ma se mata chuan trumdanga alo ti to dan thin ang tho khan an poisa pek tum po chu ala le du ta chuang lova ina thlen chuan anu pui chuan alo la nga ka anu pui chuan eng tianga re nge hetiang hian mi te than pui la tum inu pui le fa ten ei tur pon nei to meu lawani hi ti chuan alo zila metala chuan pathian ta na arong bol na peng pakhatani thu le poisa wanga ti ani lo thu chuan annu chu lo changa ma se annu ril ruwa chuan pathian ta na thil ti ni ma se an chung kwa an lo har sa bok nen an thil thlon pek lo lak chu apoina omina hrelawani hemizan tho hian mata chuan midang te bula chuan tharau sual beidan chu lo hrilin heti lai hian an in lama ve thung chuan rani nu kharung kalin street hena chuan an lom thu soina an pain alak du tak lo poisa tham tak mai kha aron penon lea mata nu pui street chuan an harsana te chu han ngai tuin an fanu fi turte an eile in turte le mi phone an choi sak turte chu a han ngai tu ale ta an pa po chu ron to lem lovin an poisa ron pek chu alo don saka he thil hi an pa chu an hril ngam lova hetatang hian an chung ko om dan po chu aron dang lam chho tran don ta ni chumi tuk chuan tuk danga alu chi ring thin khan an chui do kana chuan chom he chi hrang tui nai tak chu alo in chhop treu maya mata chuan anu pui hna chuan enge ni om ziani ti chun lo zota anu pui street chuan jinmi te rong kalin an thil zor an lei zo vek thu chu alo hrila mata chuan pathian mal som na ni don chu ti chuan alo lom hle thunga mata te na chuan rani pa chu man mo le mang ang tak hian aron tlan lu ta taimor te chung kwa an thi vek thu chu aron hrila taimor te ina chuan rang tak chuan mi pui chuan pung khom nga la taimor te chung kwa zong mai chu rap thlak tak mai hian an lo thia mata chuan
an mani ti boi tu thlarau sual kha an ne sak to ni khan eng resia eng tianga chutia rap thlak taka lo thi tamei nge an ni ti chu a hre thiam lo hle ni school lama po chuan nailai chuan phone choi tura an tiang nge chuan phone man tam tham tak mai chu choi tura ti tu te hne na chuan pe in ma sela lom na ai chuan eng tin nge mana nei thei jok ti chuan an lo phun khum le boka nailai chuan eng tin ma chang lo chuan chumi te thian ho chu akal sana in lama ve tung chuan yasmin chuan khuma hian phone a khoya heti lai hian a hnung lampang sira hian eng thilemuni hi arun in lara chuti rolin phone a khoi tui ema wang hian eng thilma a hremi lovani yasmin chu lo mu hilin an room chunga thom ring tak lo oma wang chuan arun thu chuak lol maya room chu ta zu khoi thla chu leya chuan mian mu ni ti hriat tak hian bedsheet hian alo in khu hlun maya bedsheet chana tang po chuan mi hringan om nge ani ti chu a chiang viau mai laudo tak chung chuan kuma tang chuan chuk thla in bedsheet chu an pot hlima ma se tu ma an lo om lo heti hoi ko la hian a hnung lampang atang hian tu ti po hriat lo kun rap om zet mai hian yasmin chu ron pot thu in au chu mai chuan tuma ma se hlo luata a au chuak thei tlat lo anu ruma run lut chuan ama lema a ngonga lo in rek chu mu in arung kai thowa chumi zana anpa amata ron ho hne na chuan a fanu chunga thil thleng zong zong chu street chuan alo hril fai lenga amata ngai chu a tha lo hle maya a chan po taimor te chung kwa an zawai main an thi zo do chiania an fanu chunga thil thleng chuan angai tuana chu atikal thui hle maya chu tiang che chuan street po chu angai chu thazan lova an pa hriat lovin poisa tam tham tak mai kha alo dong bok nen angai chu anwam thei zan lovani thudik tak chu an pa ala hril du bok si lova an chung ko boina chu ala in tran don chawani hemi zan hian thlarau sual chuan an che nei chu ron lu chiltranin nilai beng bula chuan eng thilemun hi ron soin an nu rei vak lova chuan a pozesta ni ti hriat takin aron mengwar pap maya heti lai tho hian school lama nilai lo che fiam thin tu tlangwal rol thar pakhat hi rong kalin tharau sual chuan chupa chu nilai chu lo mut pui tirin phuba chu alak tir boka atuk lama chuan nilai chuan ain che dan thin te chu thlak dang lamin ahma a muslim mai chia anga in che thin kha tuna chuan pon fen ching fengin skula chuan zakmap lo chuan akal ta ni mi pa te chuan an lo mudu in reilawa azuna chuan an uai zui ngala atira me chezak zum le tongtlem tak ni thin kha tuna chuan adang lam to yin ama lo hnial tu te chu a beng pop pop to mai ani reilawa skula tang po chuan an hnot chuaka a hriat na pa ngai an nei le le meu chuan thil engkim apui zo ta ni naw lo pai bokin anaw pai na pa la chuan ngai zong dang alo nei san dei mai bok sia hre om chu ati hle ni heti lai hian rani nu kha ramhoi chuan lo possess ve thungin amata chuan no chua tumin a thei top chu chua ma se tum dang angin na chu a thok thei to tlat lo a hlo cham voi khatna ani bok nen beidong tak chun in lama chuna ho a engwanga atong tai na tele atu cham te kha hlo cham tlat ta nge ni ti chu angai tu na samaya ina ho nu reiwak lawa chuan a thian pa pakhat tur gai thi aron leng lu ta chupa chuan tun hnaya tourism van thu le anu pui dor po chuan hlokna anei tlemarin thu te chu alo soilu ma chuta jet chuan amat chuan anu pui khan do ta hrilani ti chu a hre thiam ta ni amata chu thinrim takin anu pui bula chun vakalin thil dan chu a zot fi a anu pui street po chuan thil chu zebrang chi ni to lo ti hre in thil dan chu alo soi fi a chu thilawang chuan an nu pa chu nasa takin anin hau boya heti lai hian an fanu ni lai chu ring tak hian ron tre chokin ni khor helo chuan leya chuan alo tluwa ama chom khuma chuan han mutirin an chung ko chunga suan na tho chung an chia chu aron thleng tamai chu amata chuan poi chu ti hle a chuti rual chuan han in bek dai devin an nu bula chuan in thiam lo du lo tur le an chung ko ta na alo be ve ni mai thu chu alo hrila thlamuang taka tur chuan an tia thil ti tur trula nei wangin amata chuan an in chu chumi hnu chuan a chua san nga la ni lai po chu ron har chokin anu le anaw bula chuan achunga thil thleng chu zep nei ho lawa han hrilin arai thu chu a hrila
ni lai nu stri po chuan a fanu chu alo khongai em maya heti lai hian amata po chu ritai te in kha va thlengin a thil hmu chuan a bara khai chiang khop mai chuata le banga te chuan thi sen te chu alo kai nei nuai maya chung khat pa ber rani pa chu thi chhong hian lo latin anu puile a fanu te phei chu an lo thi fel der towa rani pa chuan an chunga hetianga thlenna chan hi amata chu a hril fia ta ni an nu pa chuan hausak nan du luata an fanu chu thlarau sual hne na an hlan thur hrila chutian lo hausak tak nuwa chuan amata chu thlarau sual hnon bo tur chuan an lo ruai hi alo niya ma se thlarau sual chu ti thin rimin an chunga thil thalo tak mai alo thlen pha ta hi alo niya hetiang do chia hian amata nupui stri wang chuan a fanu te pahnih chuan an tor pha ta ni heti lai hian amata te in lama ve thung chuan chung khat nu ber stri chu thlarau sual chuan lo possessin a fanu te pahnih ni lai le yasmini te chu alo ti thaya ni lai la chuan naw chhe ton nge ni a sera tang chuan thisen te chu ran chuaka lau tak chung chuan an u naw chuan an tol suna kong khar le tuk ver te la chu anin khar vek boxi nu ber chuan ni lai chu thok le khata zuan thutin a chem ken chuan a chuna a fanu te zok yasmini po chu chun tum chuan a zuan le a ma se a hriat na zong zong ala lo nge a fanu mangai na wang chuan yasmini chu a vit thei talawa a mata in ron ho chuan an chung ko chunga thilrap thlak tak mai lo thleng chu aron muwa ni lai chu chuata chuan thisen nen chuan alum koi zui maya alum phula chu hriat tur a om to lo chuti rualin a fanu te zo yasmini chu ala thilawani ti chu a hre theya ramhuai na possess sak anu pui chuan a mata chu aron beile ngala rap om le ngai om zet mai chuan stri chu ron nuya chuta zet chuan a mata po chuan ain control theina chu hlovin a thin rim so bul chuan chemte chu la in anu pui chu a beile ta chiam maya yasmini chu lo tre tuarin an har chuale meu chuan a mata chuan anu pui chu chan tlak po om to lovin alo ti hlum der mai hi alo niya a mata chu anu pui ti hluma wangin zela khunga niya ko ran pui thiam mi te ngai san le exorcist ro pui tak niya an ngai thin chu tuna chuan zel tang pakhat ve mai alo ni ta ni a thon thu chu present day a chon ron in her chuakin a mata chu a fanu yasmini chuan zela chuan aron tlowa tir chuan yasmini po chu pangai view ma se amata chuan afanu yasmini chu thlarau sualin ati boyani ti chu a hre theya amit mu reng lai chuan afanu te pahni le anu puite chu thlarau sual chuan ti boyin annun na chu alak sak ngei dona ni ti po a chiang ta view mai he thon thu hian en tir thadau mai aneya kutling lawa sumla lutu te hi hausa in o om view thin ma sela pathiani nemo sual thim na tho ngei po hian an sual thil ti wang hian alo thiang le thin ani mel khop mai mi te anga hausa kan lo ni lawani po in dikle tling takin sum tho chua itum thawang u